Beirut chhiatna rapthlak kha kan lo thlir vekin a rinawm a, a rapthlak dup dup hle anih kha. Mi tam takin engtin nge ammonia nitrate chu bomb ang maia a puah theih le aw tiin kan lo ngaihtuah mai thei a. Mizoten mithiam, hetiang chemistry lama mi chinchang hre tak Familia Fanai Laltansangana a rawn sawi hi behchhanin Kan channel thlirtu zawng zawng te beng ti vartu atan kan han sawi chhun zawm ang e. Beirut lawng chawlhna hmuna ammonia nitrate chhek khawl kha atom bomb puak ni lo vekah chuan khawvela thil puak rap thlak ber a la ni awm e. Mi 137 an thi a, mi singa laiin hliam an tuar bawk a. A puak khan lir nghing ang mai 3.3 Richter scale a nain Beirut khawpui kha a sawi nghing a ni. Mi singthum laiin hawna tur in an chan a, an khaw din thar leh nan hian US dollar billion 15 lai mai an sen a ngai dawn a ni. Kum 1960 atang khan ammonia nitrate dah khawm kang avang hian chhiatna vawi duai lo a lo awm tawh a, vawi 30 chuang a thleng tawh a ni. Kum 1947 khan The SS Grand Camp Lawnglian Ammonium nitrate, tui alh thei leh zen phur lawng chu Texas City, Texas lawng chawlhna hmuna a inthawlh luh hnu lawkah kang mai a chhuak a, a puak ta chiam mai a. Chutah chuan mi zaruk an thi a, mi sanga chuangin hliam an tuar a, in zanga lai a kang chhe bawk a ni. Chumi hnu 1995 April thla khan American terrorist Timothy McVeigh leh Terry Nichols te chuan Oklahoma City Federal Building hmaah tak mai motor lian khat tlata ammonia nitrate kg 2000 an phurh chu an han ti puak ta mai a le. Khami tumah pawh khan mi 168 an thi a ni. A building pawh a chhe hneh khawp mai. TV lama lo thlir tlema a lo rei deuh avanga theihnghilh ta in awm nualin a rinawm. Tin, kum 2015 khan China ram Tianjin khawpui lawng chawlhna hmunah ammonium nitrate, kg nuaih riat chhek khawlna inah kang mai a chhuak leh bawk a, a han puak ta tak tak mai chu a rapthlak ngei mai. Mi 173 an thi a, he chhiatna rapthlak pawh hi TV lama lo thlir in awm ngei ang. Engtin nge ammonia nitrate chu a puah theih tih hi Rilruah zawhna a lo lut tin a rinawm a ni. Chemistry tawngkam kan han hmang zeuh zeuh anga science subject ka tanga luh chilhin a hauhu kai atangin kan han sawi fiah tum ange. Ammonium nitrate hi chemical compound chi khat a ni a, a chemical formula chu NH4NO3, ion of ammonia and nitrate tih a ni a. Lei tha kan tih mai High nitrogen fertilizer atan leh puak thei thil dynamite, gelignite an tih, chuta tanga gelatine an rawn tih leh ang chi siamna hmanraw pawimawh tak a ni. Ammonium nitrate hi amah lawng lawng hi chuan puak thei thil pawh a ni hran lova, mahse thil alh awm tur chuan oxygen awm a ngai a, tichuan amah hi thil kang awm tirtu oxygen pe chhuak thei oxidizer tha mang kheng a ni thung a, Hei tak hi a hlauhawm em em na chu lo ni ta a ni. Ammonium nitrate alh tur leh puak tur khawp chuan mei sat zawng hi Fahrenheit degree 4 lai a nih loh leh Celsius degree 200 chuang a nih a ngai a, chumi hunah chauh chuan a hliau alh thei a ni. Tui hi kan hriat angin Celsius degree 100 ah a so va, ammonium nitrate alh tur chuan a sat zawng hi tui sona let nih a ngai tihna a nih chu. Ammonium nitrate hi khuanu duan sa erawh a ni hran lo va, kum 1959 daih tawh khan German chemist German chemist Johann Rudolf Glauber-a'n a lo siam chhuah a ni a. Khawvel indopui pakhatna hma kha chuan puak thei thil siam nan an la hmang meuh lo va, Indona puak thei thil man tlawm taka siam nan ammonium nitrate leh TNT an tih mai, trinitrotoluenes an tih hi an chawhpawlh a, bomb atan bakah lung hal nan te, keini Mizote phei chuan luia sangha bomb nan te kan lo hmang tangkai ta em em mai a ni. Ram an chhe dawng kan tih mai, Lebanon khawpui Beirut-ah pawh hian an sorkar tawng khawp lohna leh lungawi lohna mipuiin an siam a, Ammonium nitrate bomb puak avangin bomb kan han ti mai a, kan hrethiam tur a ngai ila. Ammonium nitrate an chhek khawl puak dur ta mai avangin mipui an buai mup mup mai nih hi.